PC Shah's channel kan lo lo mat se Leng tong hoi man lai hian unau mi papasari le meiche pakhathin oma chu meiche ming chu leng tong hoi ni a leng tong hoi chu an farnu nei chunani miao wang chuan an hmangain an duate mema adu ang le angena piang ta chu phur takin an ti sak zel thina ni tum khat chu anu tra te chuan leng tong hoi ne na chuan engei o a engei du ber han soite an ti a ani chuan van sanga arsi eng ber mai khi ka ot ber ani ti na changa chu vele chuan anu tra pasari te chuan chu arsi eng ber mai la tur chuan gang kalange amai ro chu kan thang bo hlanin tu mai lo be tur ani lova pona po I chuak tur ani lo ti in an farnu nei chun leng tong hoi chu an cha ta a hun rei lo te nuwa chuan an thang bo san chunga an farnu chak khai le mamo turan from khom nuwa chuan arsila tur chuan an thok chuak ta a anu tra te thu oi chuan leng tong hoi chu hun rei fe pona chuak lova hunakal zela anu tra te chu arin ai nan ron hong hara ni tinan hon bei seina thlir thina chutia anu tra te hun rei tak nuwa po an la ron hotak si lova chuan leng tong hoi po chuan in chunga om reng te chu alo ningin aril ru amang ang tan ta a ni khat chu hlau chungin luite a in bol turina chuak ve ta nge a chutia lim taka in bol fai lai chuan asam zai khat chu tla a luite mong lama chuan tui chuan a len thlata a leng tong hoi omna tanga hlavak lova chuan lalfa pa kolmang pa an ti chu lo in bol ve boka a in bol zo luya tanga ron chuat chuan a taksa chuan samjai sei tak mai chu lo beta chu samjai sei tak chu han la a han po chuan a sei me maya a han lum phei chuan kutum tia don hi ni a chu vele chuan lal fa pa kolmang pa chuan chu sam thatak le sei tak mai nei tu chu nula mel thatak ani nge erina wang chuan zong turina tirka le chia lo te chu tir ta a chutia lalfa pa chia lo ten mun hla tak le ram tam takan zon nu chuan leng tong hoi te khua chu an thleng ta a khomi puite ne na chuan nula sam bu thatak le sei taka om lo thun han zota mi pui ho chuan chutiang nula sam sei tak an khua an nei lo thun lo shrila chu mi rol tho chuan nula mel thatak leng tong hoi a om thun soitela unau mi papasari anei thule arsila turan thangbo thu thlengin lalfa pachia hlote chun shrila chu thun hriat vele chuan man mo bak leng in an tlan hota a ma sen ho konga chuan kongnal tak mai pumpel theilo chun zongai sia an han zo chuan an vai mai chuan an tol thluta a leng tong hoi ming po chun thei hil ta dai ani khwa chuan an let le a leng tong hoi ming chun wa zot le a ti chuan lim tak le tluang takin an hota a kolmang pa hne na chia lo ten leng tong hoi chanchin an soi chuan a phurin a lom me ma rang takin chu khua chuan hangkal le ula leng tong hoi chu kanupuya tan wala ro u ti in a tir tamaya chia lo te chuan leng tong hoi te in chun wa thleng le a in chung lama tangin a lo in kal tlat maya leng tong hoi te in hi kong khar pakwa thir veka siam hi lo ni a ama po chu a chungril bera chuan a omani ti chuan chia lo te chuan leng tong hoi ming chu ring tak mai nan han lam rita a leng tong hoi chuan anu tra ten ni le ni lo fia nan kanau thang da lai ni chuan ka tui thol tlang kha han vote alo ti a chia lo te chuan a tui thol da nan hriat lo wangin khomi pui te chun han zot le lak lo a an ni chuan tui thol chu kong khar pui ding lama ada thun lo shrila chia lo te chuan tui thol chu mu in atlang chun han vota a chu vele chuan leng tong hoi chuan
anu tra te rei tak thang bo ron ho tai mo ti in kong khar te chu a in dotin a hong ta zela a top na bera hondon chuan kong khar ong atang chuan a han bi dek deka anu tra ten ni lo ti han mu a thin rim min kanu tra te in ni emo ka tia in lo ni ozong si lova kong ka hondon lo cheu a ti a chia lo te chuan thiam tak mai in chutia kong te min hondon lo ni chuan i kut jung tang han rol chuak te khai ti in an han buma leng tong hoi chuan bum na ni ti hremia lovin a kut jung tang chu han rol chuaka chu vele chuan chia lo te chuan an lo man beta thil zum tak mai in an han vi tlang sak thoi maya leng tong hoi na tilutuk chuan min thla ru analutuk ti na tre chel chul tamaya chia lo ho chuan kong min hon ma lo chuan kan chhuah lo wang che i kuthi kan tan chumang ti nan soi thaya ti chuan leng tong hoi chuan kong hon chu tiama a kut chun thla sakta a chia lo te chu kong chu hon sakta ni chutia leng tong hoi in kong han hon rual chuan chia lo te chuan an man beta an lal fa pabula chuan an tlan bo pui ta daya kolmang pa chu lo lom ma leng tong hoi chu nupuya anei ta ngalani leng tong hoi nu tra pasari ten ron ho chuan an fanu nei chun mangai le duat takan engkol chu an ina om lo tin hre si lowa tui thol tlang te chun wachiama thei top top in an aw boka tuma rengin an ron chang lova are thiap mai ani chutia chana thom eng man hriat tak si lova chuan an thenom te chun han zota mi te chuan leng tong hoi chu kolmang pa in nupuya ta na nei thun lo hril ta a leng tong hoi om ta lo chu anu tra pasari te po chu an lung lengin an farnu duat tak mai chun ngai thei ma limni reng an nei thei ta lo tum khat chu an farnu lak kir le dan tu ro an rel ta a upa bera tanga in dotin anau pang ber tiam lo chuan thun cham ta a ka farnu leng tong hoi ka lakir le thei don ani chuan puwan kan in hi voi khat zuana min zuan khum ti ro ti in pakhat te chuan in chu zuan khum tumin anan zuang ta zela tuma chuan an zuan khum zo lova an keru le bop te chun ti tliak hloma an vai mai chuan an thita a an zinga mi panau pang ber chau chu la damani anau pang ber munei thang da la chuan tlom mai tumbi glovin a ute ho ti dan chuan chia chu chama a in dotina zuan ka hlen chhota zel maya ama sabera tan chuan suksei taka han zuan khum phota adot le a chuan anin chu wang zong in a zuan khum le a adung zong te pona han ti ta zela a top bera phei chuan hruite takte hitlang pani inkara hian a thlunga ka farnu leng tong hoi kolmang pa laka ta ka lakir theidon ani chuan he hrui hi voi khat ka na ka ti chat thei turani ti na han cham le a ti chuan chu hrui sin tak mai chu a voi khat ka na chuan a hangkap chat ta mak maya chu vele munei dala chu man mo takin a farnu leng tong hoi chan chuak tur chuan a kalta a kalna lama chuan mi pui tam tak leile tan ha thok lai wa mu a farnu leng tong hoi an lo mu le mu lo te han zota anni chuan chu tiang nula chun mu ngei thu le kolmang pa ne na hruai ani thun lo hril ta zela akal zel na chuan nu pakhat thingphur hi to ka ama alo nei tu te zong khana han zot le a chu nu po chuan chan na ngai tho chuan alo chang ve boka munei dala chu ta tang chuan a farnu om na tur chu a chiang ta hle maya kolmang pa ina nge omani ti reta a chutia a farnu chantura kallai te chuan engangin nge che tanga eng ti anga a farnu chu hruai chhuah chi nge ti chu kalkong tluan chuan angai to a hun rei lo te nuwa chuan kolmang pa in chu va thleng ta a phim khur tak le dim tak mai in kolmang pa in chu nai tiala chutia a thlen trep lai tak mai chuan mihring anga lu chuan anun na ta na poyang ti lawa mim sirku ta changa mi van tlang chunglam le chongpa ten an phun thin saphung chunga chuan chu sawa chu han fuwa chu afuk na tang chuan a farnu leng tong hoi puan ta lai chu zu muta lau maya munei dala chuan ka hnoi puan ta nu kha ka farnu leng tong hoi ni takmo a han tia chu vele chuan leng tong hoi chuan leng tong hoi
ifar nu duat lai kha kani e kanu tra munei thangda la khai ni zongin ka them tui hi judot ta la a han ti ve a chumi zo a chuan mim sirikut chu leng tong hoi nai hret chuan a han thlok thlale a paltlanga te chuan a han fu a ti chuan voi khat dang a far nu leng tong hoi ni le ni lo han zot le a ani po chuan ti fianan mim sirikut ne na kha ta savate kan tlang bana fu kha kanu tra munei thangda lai ni tak zet chuan khongai takin ron chuk thala kabula tui hi ron in ta che a han ti le a ti chuan mim sirikut chu thlok thla a leng tong hoi bula tui chu in ta a in lai tak mai chuan leng tong hoi chuan chu savate chu a them tlengin a vua a volum ta dai mai ani leng tong hoi chuan chu mim sirikut chu chuma a sa le ru te chu thliar rang veka aru ho zong zong chu han khong keu kewa khon zong a dari ang mai ri te chu da khoma ari thalo zong chu huana pai ta veka aru tha ho chu ponpui hnuaya thukru ta ni leng tong hoi chuan khwami te hne na chuan tuma in uing ko tura ni lo ti in thu han pe a ni sari liam hnuwa chuan leng tong hoi chu a ponpui bula chuan a han dinga thu han pe ta a munei thangdal khongai takin ron chuak ro a han ti a voi le khata chu ponpui kar atang chuan tlangwal mel tha em mai hi ron chuak ta a khwami te zong zong chuan makan ti em a kolmang pa ngei poin makati hle ni kolmang pa chuan anu puina anu tra munei dala tlangwal mel tha taka a chantir dan vela han hriat nu chuan leng tong hoi hne na chuan mel tha taka siam ve turin angin tangoi ngoi maya leng tong hoi chuan a tira chuan a du mai lova ma se chutia apasal berin ti tak taka ngen tak si wang chuan a topa chuan ti sakarem ti ta a ti chuan leng tong hoi chuan a pasal chu volum vele ta a sa chu chuma a sati le ru chu thliar sang le ta a ru ri thalo te chu pai bowa a ri moi ho chu ponpui kara chuan a thukru le ta ti chuan a ti dan ngai te bokin a khwami te hne na chuan tu ma in an ui a meya pa in ni sari chungang ko tura ni lo a han ti le a van doi thlak tak mai in ani ruk nia tak mai chuan mei thai veng kil khora om mi thu soi hre ve lo chuan a ui te chu lo ko peka chu vele chu i ko na o thoma leng tong hoi ponpui atang chuan ui palian zet mai hi ron zuang chuak ta lol maya chu ui chu mei thai pitar ui ni lovin kolmang pa khani ti chuan kolmang pa chuan a du ama wang le a chan to ka lung oi lo wangin mi hring nun chu alo mang top ta ni a topa chuan ui pa kolmang pa chu munei dala le leng tong hoi te unau chuan an eng kola an pani chuan chu khwa chuan lim takin ron rel dun ta ni a top tam